ole hei tun mai khan assembly house kota boina achuaka congress thalai le kan police lamte ani nor chiama ani nor na hei thisen in chu ate oma kudin thak na te oma engpon se video hi kan en ho photanga atopa kan ngai dang kan soi ho don nia assembly session kan si min pungu lian chunga mi mal taka beina congress talaken ngoi loving ngoi lo na lo nan tira hela hian assembly house ko ta lu ngoi lo na lan ti dan tuma police nan lo danga ignore kaneli chậm rộ cái này biết bao nhiêu chỗ anh chỉ sẽ chuộc cái rốn rơi mà
You're telling you, electric and let them. You're telling you. Oh, police. Oleti khanin video chu kan enjoy hei politics awang hian mi thiam ten an lo sei to thina sa khuana le politics awang hian mi hring hi kan lo a thei khop mai kan lo a chil thei khop mai tin an soi thina hei vairama de kan lo mu thina vairama thleng turanga kan lo ngai te po mizorama a thleng ta fo mai a hei politics awanga in be na hi tongkam me adu tok lo pol te po kan om ta zela vaizia kan pu chhota ni te poina langa eng po ni sela hei hanlung oi lo do na po neila hanin nor saklia te hi chu thu hrana ni ya amai ro chu kutin thlak te thisen in chu em hi chu a thalo ka lo ti ve mai me khoba eng comment lama kan ngai dan te ron soi ve ila hei sa khuana awangte politics awangte mi hring hi kan lo ma khop maya chu wang chuanin vairama thleng tur anga kan ngai te I Mizoram a thleng ve ta zela eng poni sela chung ko pa kan ni chuanin politics I arui dan chin tok te po hre ila chung ko pa ber kan ni phei chum politics I rui chil lutuk du lowila hei ka ngai tu me thina chung ko pa berina MLA te mani na thula anlo mok thin te pai ke ka ngai dan hi ani vaklawa chu wang chuanin politics kan khela kan buai pui du ani pon ei mizo takin a khel theya politics awanga hetia in beina in non na thisen in chuwa hial na hi chu khongai takin thleng to lo se ti hi adu om khop mai ole kan du tok le photang